Hei le vawiin ah balu kan han la leh a saibu balu kan la a tlaiah hianin chawlhna tur buk awm si lo va ni sa thei si an ti tihian hei buk kan han zar a. Nghak te a nia aw te te a saw saw ta saw James a aw he lam lo hawi la aw James a aw hetah hian Reverend Reverend tlangval Muanzuala aw aw saw ta saw Manuna umm hei heta hi Deputy Uthanga aw. Heta hi Nos Elos lian a aw sela chamber down hei helai hianin anni pathum hi rawn thleng thla tiin lawng an han thu a va ro he lam lo hawi vel a hawi hman lo aw saw ta saw saw aw na khai a i ka phone ah hian i hmel a tha daih zawk ku pu siama. Aw tihian hei lawng pahnih an lo suak khat tawh a Engzuala leh Sanga leh tunge Engzuala leh Sanga leh eh Nelson a an lo thleng thla ve lo va umm a aw helai hian hei camping kan neih dawn a nih chu ah nakinah a la lung len thlak ve dawn em a kan han tia heng hun te hi kan la ngai ve ang engtik ni emaw chuan. An cover ve leh zuai a ni umm khala muanah mahni an lan loh ngawt chu dik lo han cover ve zuai rawh le. Zuala te ho an rawn tlan thla ve mek ni awm tak a ni chu midum khuang mai a rawn ri tlup tlup mai. Midum in a rawn khalh dawn nge ni. Eee nih chiah chu Bihari in a rawn khalh a hmuh fiah aw a lang ve deuh tui a var ve phuang a a hmuh ve theih deuh aw an rawn thleng thla ve chiah Nelson a nia Sanga Engzuala a khalh a aw. Umm tihian rawn set vel an pawt khat vel ang a chaw an rawn phur thla a chaw an lei lo a chaw te khan an ei leh dawn a ni umm.